ole ngai thatu te chipai le ve kule tunchuma chuan movie recap karon tile dona tunchuma kanen how tur chu mi patlei role flina thil siam chua nuam ti em mai water molecule manga e tur siam chuak tu ma che chu athil siam choina puya khoina sajia le ati top dan kong azon chuang nge ngai si chan chin ani a voina kan recap tur hi sang ni pakwa an siam chua cloudy with the chance of meatballs chi ani e ole flina hi no pangte ani lai changa science lama tui em mai ani a ate deuh lai chang to hian thil siam chua nuam ati thei em maya spraying su thil le sep ke a phu chua phe ko kalo chang thei te lu le taksa anuya ramsa angmaya mul thup thei thil te asiam chua ka flina hi swallow falls squad hiar karti takte apiang le seilian ani a an khuwa hian sangha chikhat sardines mangin eya anzonga ma seram danga changa an sangha siam chua echin le lechin te chuan an top santa a chudiaram danga shal chuan na turan nei to lo ta ka chuan an khuwa a sangha sumdo na factory te chu an lo tu chechan ta a an shal chua the miaw si lo wang chuan a khomi pui te chuan sardines chu an ei bera an nei ta ni chutia an khuwa in har satna a han to ta ka chuan flina po chuan a thian jin om tak Stephen chuan water molecule manga e tur siam chua an ril ruk ta a flina chuan kardam tak chung chu abe ngur ta em maya a khol siam en chinani alo thlen chuan electric hrui tam tak chu azam ta duwa maya chutia power supply electricity supply te ani ta ka chuan a khol siam chu burger siam chuak tur chuan an ruwa man vel ta a ma se chu burger chu pian mak tak maya ron chuakin apua ke ta dur maya karen po chu athim ngal ta vek maya atum ru em awang chuan karen siam thatur chuan a switch board chu awa hunga chuti lai tak chuan flina pa ti ma chu anunga chuan aloading ve ringa flina ne na chuan a hun le tha thilom jenei lawa khoral mai to lo tur le andora sangha zor pui tur chuan aron som ta a ma se flina chuan apa ne na chuan karen hi kasiam tha anga kathil siam hi kachunjom le lukange ti in adila ma sia pa chuan alorem tilawa adora chuan ashwai ve ta a flina chuan andora chuan sanghabur chu alorem ngau maya an khobor sapin sardin chi thar honna hun an bua saidon ti chu tv a chuan amu a chuti lai tak chuan andora chuan brena ron lutin flina sanghaburim khom sa chu aron nek luk sakta rum maya flina chu alung oilo hle maya ma se athil ti lai chu ati chunjom le a apa chuan flina chu an khothil ti na chuan kalve turin ashela ma se flina chuan keima ka duri jok dor hi kalong hak mai jok ange ti in apa chu alo changa chutia flina na akal ve du lo thu asoita ka chuan ti ma jok chu awakal ve ta a apa kal chuak fel ta mo tia chuan ti ma chuan a khol siam chua thar chu pomin atlan chua pui ve ngala kongchan ve vel a thleng ta mo tia chuan police officer ala chuan ron nang chingin flina thil ti tum chu ron dan atuma ma se chuti lai tak chuan midang konga local ve an lo oma ala hoisun loklan chuan flina chu atlan cheta thuaya town square a chuan borsapin thu alo soi ve me boka news channel te chuan borsap thu soi chu video in an lo la ve me boka semi an news reporter chuan report a pepa boka flina chuan a khol siam thar chu karen mun puya chuan a han zom le ta a chutia karen lot asan tak em awang chuan a khol siam thar chu rocket angma in a thlok tamaya chuti lai chuan borsap chuan sardin siam thar program chu alo hong chi aboka chuti a khol athunun theitak lawa chuan mipui pun khom na jinga chuan wathlok lutin news reporter semi po chu asu thluta chor maya har sana dang zel a thlen do lo na turin flina chuan a khol rui chu apota chia maya
a khawl siam chu van lama a thlok chho ta wang maya ala chuan Flynn chu a ron man le ta a chutia an lo in man buai mek lai chuan an sanga belian tak mai chu adin na a chim ta a bel po chu a tloke rem rum ta vek maya a chunga tui chuan mi puite chu a the hu ta veka chutia an buai mup lai chuan Flynn chu sivanen duk noya chuan an lo bi ru daya ama wanga thil tleng te chu she ati em a chutia anom mek lai chuan semi po chu lokalin ama ek chu tuipuya chuan thinrim tak hian arun pai thladai maya a hun lut aka chan nia in ria in a thinrim em maya Flynn chu zung moi in a thil ti wang vek ani ti in a haumol mola chuti lai tak chuan van lama tang hian thil arun thlathata thut maya eng thil nge ni tia an hanen chian chuan cheese zai le phi alo ni a an han hoi chuaka chum cha mup mai an mu a chum cha ta kara tang chuan burger chu arun surta a thil siama hlotling ani ti chu Flynn chuan a sheta thuaya semi po chuan a cameraman menia chu video a lo la turin adita a ramdang mun sang mi te mu thea tan an ti chuak ta a ala chuan chutia anom vela chuan Flynn chu ron nang chingin manle atum ta a ma se borsap chuan Flynn chu atang kai don ani ti ria in man lo turin le e tur dang po sur tir tur chuan atita zoka Flynn chuan mi pui du zong dang te chu siam chuak le in a sur tir ta chur reng maya Flynn po chu an khwa chuan alar ta em maya khwa jin hip theinan a that don zia te ria in borsap chuan Flynn chu menu tam tak siam turin le sumdong lian te an khwa somlu na rem chang ani zia te ashila an khwa lu cheto siam tharle nan chuan rem changa lo man atumani ma se chutia e tur te an han siam bel zel ta ka chuan khol chuan e tur chu asur bel tir ta char maya khola ya te chuan mi pui e bang no chu alet pheng phung maya Flynn chuan ane bang noi te thiam pai tur chuan khol asiam chuak le ta a chutia Flynn thil siam chua alar tak zela chuan Flynn pa ti madur po chu alo lu cheve ta a asang hazur te chu ashal thei tak lawa wangin a thlon ten asem ta a chutia apa ril rumang ang taka ompui a chuan a thil siam chua ti lotlin zel chu Flynn chuan a thlang zoka a chung kwa le a hmangai alai chin telaka tang chuan a hlata tela thlakhat don Flynn khol van lama a ta ka chuan borsa po chuan an ko pui siam thatna chu alo zo ve ta a semi chu kovin an khwa chuan ko pui thar an hongani ti ramdang te mu thei tura report siam tur chuan atita a nikhat chu anin kar siam thatnan chuan Flynn chuan apa chu cho e puya asom ta a afa pasom na chu ti lotlingin cho e tur chuan an thudon ta a ma se an khol chu an manrim em awangin karian lot alo sang tawak maya khol chuan e tulian tham tak tele ri tak chu asur tir ta chiama an pa fa an thutna bula te chuan aron ta thum ta dup maya chutiang thil te a han mu ta ka chuan tima chuan afa pa Flynn ne na chuan a thil siam chu ti top to turin a shela Flynn chu alom lo em maya nasa takin anin hial pha ta a ma se ti ma chuan Flynn kong dal tu ni adu lo wang chuan akal san ta a chutia apa in akal san nuwa chuan ani po chu a laboratory lampan chuan kongpuya chuan akal ta nak a chutia akal mek lai chuan hot dog lian deuh mai chu aron ta thata nola ama chu aron del lek ani ti chuan Flynn chuan apa thu choi te chu she chuakin asampul chu zirchian le tan hon atum ta a han zirchiang chu molecule se chu an mani le mani an lo in thla pung ti a sheta a khol chu an tho the chin a thleng chep to ni ti ria in a khol chu ti top adu ta a ril buai taka ati zel dan tur angai tua mek la chuan borsap chu ron kalin thiam takin aril ru ane theinan an khodin mun akuta ein nga thu te ashila Flynn chuan thil omzia ashil po chuan
borsap chuan hetiang thila ti wanga mi puin mi ro pui tak scientist ro pui tak tia an ria reng to tur thu te ashila chu chuan flinari ru chu a hne ta hle maya ei tur lian tham tak tak te chu a siam bel le ta zo kani ma se chu ti lai chuan semi chu lo kalin he thil hi an ti chun zom zel ani chuan thle ram thlak tak mai alo thlen tur thu te arun shila ma se flina chuan a thu soi chu lo ngai poi mo du lovin semi chuan a hlodlin na a thik wang ani tia lo puin a thu soi te chu a zom du talavani flina chuan mi pui ma a ribon chep chat tura a handing chuak te chu nuama ti hle a ma se ribon an chep chat chia tia chuan wana changin chi le marcha arun sur ta chia maya spaghetti te chu thunga le vir te chuan arun via hlom tup tup maya flina chuan a laboratory a chemai dona ni ti a ria chuan rang takin a leplam chu a panta a har sa tak chunga avatlen meu chuan a khol ma a borsap loading le ei tura du sur tir tuma alo met chiam mai chu a hmu a borsa pakal kyang ta mo tia chuan flina chuan a khol chu siam that tumin engeng emula chu an met le tawak maya chu ti lai chuan a hnung lama tangin borsap chuan arun man bet thuta ma se flina chuan borsap mita chuan marcha lo ta sakin alaka tang chuan ata chuak theita a khol chu o fatum lai tak chuan borsap chuan bul ui hian arun voma chu chuan khol chu vom fuin khol on na lai tak chu a futa a chu ti lai chuan semi po chuan mi pui te hne na e tur manga thli le tur thu chu alo puang ve mek boka ma se ti vi ho chuan lo lak thu tak sak du lovin ati top sak ta daya ma se semi chu be dong du chuang lovin a cameraman menia chu video a cover le tur chuan antita a tuna changa je lo te a hian Northern Hemisphere lam hi chu e turin abo phui vek to don ani ti in apuang le ta a chutia chanchin thar te alo sha ve ta ka chuan flina pa chu flina hne na kalin chhonga le virin alep ko talak bo chu aron pekir le ta a chu chuan flina chu phurna thar te pele in a khol na tho ti dop dan tur chu angai tua le ta a chutia an ngai tua na te an han man le tak tak ta ka chuan a khol ti top na tur pa chuat chu USB a chuan ada thata a electric thlo the na asiam le ta a khopuya chuan kalin mi pui hne na le abik takin se mi hne na chuan ngai dam adila mi pui ho hne na chuan an pui na amamo thu te ashila ma se chuti lai chuan borsap chu lo kalin thil engkim mai chu flina thil ti kholo vek ani thu te arun soi ve boka ma se a la loading chuak ve in mi pui te du thlan na a sur tir ani thu le flina lam chang turin mi pui te chu arun som ve a ti chuan flina te chu akar thlok thei siama chuan chuangin a khol omna lampan chuan an thlok chuak ta ni ma se an kalkonga chuan chum chamup mai kal tlang alo ngaya a khol omna hmuna an vatlen chuan thildum chamup mai khwai bulian tak mai chuan chulai hmun chu alo veng thlata khol chu ti thi an tum ti ria in pizamang chuan flina te chu an vom ta a flina te chuan hel mai an tum lai tak chuan chi chuan an tuk ver chu rondeng ke in flina kuta USB chu a thlok chuak ta dai maya flina mang ang chuan apa chu phone a bia in a email a password code en saktur chuan atita a tima chuan khol chungchang eng ma shelo ma se a fa pa pui chu alo rem ti a chuti lai chuan flina te po chu sahlom chunga chuan tumin an kalzel dan turte an lo rel ve mek boka flina chuan brand ale mani ale sifa te chu kara lo oma ama le se mi chu khol omna lampan chuan an kal tur thu asoya ma se brand chuan kal ve du in alo zui ve ngala brand awang chuan an tumlo na lam da ya chuan an tlathlata a flina pa po chuan laboratory chu alo thleng phei ve to a afapa chu ati vel dan tur azota flinan ashil ngial po chuan shia thiam har ati em maya chuti mek lai chuan kho chunga po chuan
tur manga lung siam chuan an lo buai ve mek boka borsap chu lo lang le in an lung leng siam sa pakhat chu la in a khomi pui te chu phatsan atum ta a chu ti lai chuan a la po chuan a lung siam chu a lo le kang ve meka ma sia fa pa chu khola ya chuan atlu a vapom atum lai tak chuan an khuwa tur an che khom hnuk chu aron chim ta hum maya ala po chuan man ho em in afapa chu apom thawa an pui le afapa chu chan chuakin along leng siama chuan a chuan tira tui pui chunga chuan anom ta a vani thak takin tima po chuan flina chu email a thona tur chu a mu fu ve ta a ma se an medon chia tia chuan aum na mun chu tur chim chuan aron del cheve ta vek maya flina ne na anin biak na po chu atok ngala flina chuan biak an tum ngial thina ma se a hloling thei talawa chutia mang ang taka anom mek lai chuan alpum hemhin ho chuan an lo hwal ve mek boka brena chu pakhat chuan adol ngala an tam chuak do na a hriat lo wang chuan phone a chuan flina chuan apa chu amang tha ta a afapa o a han hriat chuan tima chu a theina zong som khomin a han tho chuak le a email chu flina chu a thon thei ta a ma se van duai thak tak mai in flina kuta cell phone chu ar hem hen chuan adol ta daya adol chia ta tia chuan maktak mai in ataksa chu a thunun thei talawa brain ta po chuan ama dol tu chu ron thunun le tin ar sa mi chual ho chu kum fu thiam tak ang mai in aron be tamia mi amaya flina cell phone po chu an la le thei ta a ma se mi chual an tam awang chuan brena chuan lo be hin flina le se mi chu malam pan chuan an kal ta zela thui wak lo an thlen nu chuan khol chu an juk mu thei ta a ma se khol omna mun thleng tur chuan khuat khurum chu paltlang angaya ma se chu hun po chu pina thling hriam tak mai in alo khat vek maya se mi chuan pina a hwada wangin akal ve thei si lawa ti dan tur an ruwa man mek lai chuan mun poimo tak tak ram sang mi te chu tur ho chuan an lo del chimin an lo ti cheve me ka zel boka flina chu shui mang chuan alu thei ta a se mi chuan alo pot pa boka ma se mi chu a thu che pa a shui po chu a thla man chep tia chuan aman man le ta hlawa ma se linga chuan alo in chun man nual thawa wang chuan avung tawak mayani flina chuan brena ne na chuan kar lama kalpuya damdoi va etir turin a shilta a chudi lai chuan meni ale si patepo chu gami ber sau chuan an kar ti chia sak tumin an lo be ve mek zela si va chuan a thei top chhuain gami ber se chu alo e ve ta mok maya brena chu ar se chual ho chuan an lo ve meka kar chu a mu mai lo wang chuan azwang tapop maya ma se meni ale brena chuan an lo chan mana flina po chuan khol chu apapan zela ma se khol chuan flina chu lo mu thein alo be le ta flina chu e tur kara te chuan abiru ta zak maya chutia flina a mu tak lawa chuan e tur siam chuak le tur chuan khol chu ain her le ta a chuti lai tak chuan flina chuan a shui man thiam chu lai in khol chu avet kwal ta rup maya a cell phone chu avit bur ta chat maya khol ti top na tur an met chu ani lo jok hi apa in alo thon chu ni in zo te thalak jok alo thon dai maya chutia a hlodlin tak lawa chuan khol chu a phuarna ta chu dok chuakin flina chu pai thlak atum ta a wan sang lama te chuan khol chuan thlo chawa e tur dam tham tak sur ti le chu atuma flina chu mang ang taka umlai chuan a phei khok chu azuk ena a spray siam chuak kha angai twa chuak ta a ai te changa phorin khol chu a phu ta chia maya khol na tho te chu ti to pin apwak ta pop maya ni chuti lai chuan meni ate po chu an kar thlok thei mang chuan an lo tum ve chia boka khomi pui te chu an hlimin an lom ema ma se flina pel mu tur awm ve tak lawa chuan timate se mi te ho chu an mel angwi ngiai maya
mahse flina chu an opan laia a savasiam chhuate chuan lo chan chhuakin an khua chuan an ron thlo pui ta a timapo chu a hlimin alom ve ta em maya an khua nok zong te chu khotlangin thian fain lim takin nun pa ngai tak mangin an om le theita a borsa pero a hmachia luata tuipuya chuan atang ve ta thungani